Pole ni kir thlani somni pali tho tran ni kan lo thleng le ta ngai thatu te atanga ngen na Israel lam puang zel tura ngen na te engemaw zat kan donga hei wang hian kan puan chhun zom le anga buat sei a hau tak ang hu in en tu kan tam thin lova amero chu Khawvel mi puina kan ngei ven me ka ni awang hian kan puan chhun zom le don ani Israel le Hezbollah inkar ala al meka akara thil thleng thar neu neu om chho te oreng bok Rafah in beina lama lut lokila thil thleng thar om chho zela Rafah sipai te chuan Rafah Hamas training facility engemaw zat an ti chhia senior commander te office an beibok Israel Defense Force chuan nimin cholni khan Gaza chhimlama Rafah Tel Sultan venga Hamas training complex an dapa an ti chhia heta hian Israel teng te chuan al-Mawasi humanitarian zone an hnei hle ni in an soi Hamas Tel Sultan battalion hauta Abu Said outpost tia an soi chu Israel sipai 401st Armor Brigade ten an la IDF chuan beisa sipai te chuan Tel Sultan battalion commander Mohammed Hamdan office baka ralthuam da na hmun le tunnel south engemaw zat an hmu chuak ti an soi outpost undanga chuan IDF chuan Rafah Brigade 10 Israel le Gaza Israel sipayan beina ralthuam an ralthuam ka chuana kongamo phurtu Hamas commander Yasser Natata office an dap ti an soi boka 401st Brigade sipai te chuan he hmuna training hmun hran an bei boka ralthuam tunnel dangte intelligence materials te an hmu ti Israel sipai thu chhuah chuan atar lang heng beipui thlak na hi IDF in cholni zing khan kalpuin Gaza Strip a firfiak infrastructure te chu thlona hmanga bei ani bokani tin cholni khan Israel Air Force chuan Hamas le Palestinian Islamic Jihad operative te omna hmun ama a Gaza City UNRWA headquarters ni thin chu an bei ti an soi IDF chuan an fighter jet 10 beipui an thlak ma hian aerial surveillance an nei ti an soya he hmun beinan hian precision munition an hmang missile ka dik tak atum tak kap thei chi kha an hmanga intelligence chi hrang an lak homa civil mi ten har satna an to lo nan hetiang malak na hi an kalpui ni in an soi hei hi Hamas in civil infrastructure le civil mi puite in hum himnan an man zia phaulan na pakhat dang ni in Israel sipai te chuan an soi Palestinian media te tarlan danin beipui thlak kalpuin a hian silai keng mi panga velan thi atira chuan Rafah a beipui thlak lo turin US khan Israel an dua ralthuam po an hren sak hial rengani Rafah a Israelin sipai chakna kalpuin a hian Israel tran rol puiram poimo United States chuan intelligence lama Israel chuan tho puita ni a hriat ani a President Joe Biden chuan mei thlatir lam khan Israel ralthuam thon chu strip chhim lam khopui Rafah civil mi tam tak omna bei ani pha an hlawa wangin an hren sak ti alo sei to ani kha Israel chuan Rafah offensive hi Hamas battalion la battalion pali ti chiat na tur ni in a soya Karmasa khan sipai te chuan Rafah Hamas fighting force zinga achan vel an ti cheto ti an lo soi to a he hmuna hian silai kengs zanga somnga vel Israel chuan an kap hlum to ni Palestinian maktadoi khat chuang chuan Indona alo chhuat tira tang khan strip marle chaklama tanga in son hnuwa Rafah hian in hum himna an zonga IDF thupek angin khopui mi pui tamjok chu thlani kalta atang khan Rafah chhimlam designate humanitarian zone al-Mawasi lama anin son lut ta ani Reuters chuan cholni khan tual chung mi te chuan Israel teng te chu displaced person camp al-Mawasi killam an pan ti an soi Defense Ministry of Galan chuan cholni khan Israel chuan Indona atho thumna tur ato bertana in buat sei mek ti atar langa Gaza face thumna atana malak na kalpui tur hi poimo hle ani ti in nimin cholni khan Galan chuan Washington pan tura thlona achuan ma in na soi US Secretary of State Antony Blinken Defense Minister Lloyd Austin te
CIA Director William Burns te akom beisay niya. Tin Special Envoy Amos Hostein po Israel Defense Minister hian akom dona ni. Kalphung an thlak dang lam tur chungchang hi US official tenen an soi ho dona. He an malak na tura hian US nen tho ho na nget tak an nei don ni in galan chuan a soi. Mei thla khan galan chuan thu lo soi to a. Indona to phuna Gaza ta na ruap man na siam chungchanga. Prime Minister Benjamin Netanyahu nen an in rem lo na chungchang van tlang khria ta lo soi to ani. Netanyahu chuan Indo pui Indona top nuwa stripa sarkar Palestinian Authority te chanvo pek eng po a hno lain galan chuan Israel chuan kongdang a umlo kongdang a nei lo tia soi thung. Heti lai hian sipai te chuan karkal ta chung khan Netanyahu an Hamas ne vek tura a thil tum a soi chu ti hlotin thei ani an rin lo thu an soi chuak to a. Hei hi premier an soi sel na ber pakhat ani ta ni. IDF chuan Gaza a sipai be pui thlak mek ten intelligence thar le thil mo chua an nei te tar langin Hamas in an miman zinga somli pakhat an thi to tian nem nget. Heti lai hian US chuan Israel a ralthuam thon atitop vek lo tian soya. Biden administration chuan tun hnai thla enga mozat chung khan Indona tran dona Israel ram ralthuam rang taka thon na tur emergency procedure omto chu atitop ni in US official pakhat chuan a soya. He thupuan hian Prime Minister Benjamin Netanyahu an US and Israel hnen a ralthuam a thon tur atikhot lai nia soinen po in mil hle. US chuan he thu hian hiala Gaza chim lama mi pui tamna khopui Rafah Israel in a man tur ni angai bom ritlak Israel in a mangdon ni angai bom lian tak tak an thon chua tur bak an hrian saklo ni in an soi thung. Ralthuam dang zong zong chu apanga ya thon chun zom zelani thu White House chuan a soi fia bok. Channel 12 chuan chulni khan Indona satber hun lai khan US atanga Israel ramaral thuam rang zani somni vel thon ani ti tarlan ani a. Tun hnai thla enga maza chung khan shipment za somni velin atlan yam to ni in New York Times chuan atar lang thung. Iran ralthuam Beirut an chhek tran ta. Tun lai buaina hi Khawvel mi pui ngai vena nia. Khawvel top Indona ne na soi zom pol anom boka. Chutiang zong chuan ke ni chuan hriat na le soi tur kan nei ve ho lova. Bible lam thil ne na soi zom turin kan Bible hriat na te atlem thama. Khalam zong kha chuan kan soi ve lovanga. Ama ero chu Khawvel hun top Indona hi Israel atanga ron chuak turani tile. Nam zong zong ten Israel an dauron dan tur vel ero Bible kan hua. Tun hi ase sam chu anim mayem. Israel hi ne tu ni thin ma se Hamas an ne hlei theilo na awang ngot po hian hun top buena bultran na ani reng ta zo kem ni ti chu ngai dan the ni. Hezbollah le Israel in dautin tua vel hian thon thungai nom taka siam chho zela. Hamas ne na Indona a ina turu don hle zo kani. Hamas le Israel Indona hian Palestinian trantu an tangrual viava. Helpol tam takin an pui boka. Pui hanti hian Israel tha achak lo nan ramri atanga ral khata tanga rocket beina ang chi te. Chutiang mang chuan Israel chiat na tur le Israel chaklo na turin an bei buai rengani. Hezbollah chuan Beirut airport a Iran ralthuam an ta khom na sa hle ni in Lebanon a whistleblower te chuan an puang. Lebanon whistleblower te chuan Hezbollah hian Beirut a Lebanon International Airport chu Iran ralthuam tam tak da na atanan mang ni in British Daily chuan nimin khan atar lang. Ta Telegraph tarlan danin Iran hlop furfiak pol hian Beirut a Rafik Hariri International Airport mangtangkain ralthuam chi hrang an da khoma. Chung zinga chuan ballistic missile, unguided artillery rocket te, laser guided anti-tank guided missile te po atel. Airport a hian puak thei tokzit white powder RDXD a hriat po da khoma ni bok ni in whistleblower te chuan an puang. Lebanon whistleblower te chuan Hezbollah hian Beirut a Lebanon International Airport chu ralthuam da khom nat lian taka an chan tir ni in an soi.
The Telegraph tarlan danin Iran thlop thir fiak Paul hian Lebanon Hezbollah affiliated Minister of Public Works and Transport Ali Hemia chuan he report hi changin airport a press conference anaya hemi chungchang hi anhol thua soi British nitin chanchin buina komna airport a thok pakhat chuan he ralthuam te hi Iran atanga thlona mangaron phur Lebanon khopui Beirut airport a hian box lian tak tam tak thuru ka omni na soithung airport an ron da tir khan ka thian tenen chuan thil mak tak a thleng ti kan hria ta wangin kan hlau hle ani ati thilom dan chu apoi hle ni na soi whistleblower te soidanin Gaza Indona a chhuat tira tang khan Iran atanga bungra phur lu hi na sa takin apung chawa hei wang hian Israel le Hezbollah in kara Indona a chhuat chuan airport hi sipai bei pui thlak na lian taka changdon ni in an soya hei hi an hlo thon thu an soi heng bungrua kan check an phal lo te hi an ron phur lut zel ani chuan apuak wang hian kan la thi don emo Israel in helai bungrua an bom awangin kan la thi ngei don ani ti in whistleblower zinga pakhat chuan a soya keini chau kan ni lo mi pa ngai mi pui lut chuak te kan him don lo airport bom ani chuan Lebanon chu atlom nge yang ati whistleblower zinga pakhat chuan October ni sari atang khan Hezbollah commander how tu berber tele Lebanon security force te anin biak ring thu an soya chumi atana meijang hlap tu wafik safa chu custom department a local fo thin tian soya he airport a custom manager tenen po inzom na nget tak an nei thu an soibok an soi ang kan ti lo chuan kan chung te lo oma an om don ni in kan hria ti in an soi Hezbollah lawmaker hian cholni khan airport a he report chungchang a hian a office chuan The Telegraph laka thu boya thelut mek ni in a soya thu boy chungchang chip chiar jok chu anhuwa puana niang ati hamia hian thotan ni jing khan journalist le ambassador te chu airport mun rang tlo turin a soma hei hi helai hmuna hian thupa omlo ti fin fiana na ni ti in Lebanon media te chuan minister thu soi hian tarlang The Telegraph ne na thu cha an siama Israel Defense Forces chuan Hezbollah in civil munaral thuam ada khom hian buaina ommek lai hian poisoi lo te chunga lo omna siam mek ani hanti Hezbollah hian heng hmun atanga Israel civil mi te hi abei chuan IDF hian ti thei dang anei don lo hei hian Lebanon civil mi te chu din hun lo oma har sataka om tir dona lo thei lawakan beyangai dona ni ti in Israel Defense Forces chuan soin international Khawvel sarkar chu natakin Israel laka athin rim pha thei bokani hanti kumtam tak chung chu hei hi kan hretowa mase international legal action tel lo chuan engma kan ti thei lovani ti in International Airport Transport Association IATA a security source chuan an soi thunga kan du dana chuan airport khara ralthuam le puak thei zong lak chhuwa vekani antibok Israel hian tunma in Iran chu Lebanon a direct flight manga Hezbollah hena man ruwa le ralthuam thon chhuwa ka lo pu towa firfiak Paul hian Beirut International Airport bula lein hoya precision missile siam na mun te athup ti alo soi to bok tun thlengin ram ria in beina hian Israel lamatangin civil mi so man thita a hei baka hian IDF sipai le reserve som panga an thi to bok Hezbollah chuan in beina kalpui mek lai hian Israelin an member zathum somli pakwa an that to tian soi ve bokani ole Rafah lama Israel sipai an chezela heti lai hian Hezbollah ne na Indona lian tak nei turang mayin aru ka in buat saina kalmup mai Hezbollah man tural thuam ni nge yangai chu Beirut airport a Iran atanga thlo na lian run tum chuan a chhek mek ni in an soi boka heti lai hian Israel hian a mel mate pathian puina in kumtam takkal ta tangkhanan lo tu dai to thina mase a to pa chuan ham zongin Israel hi an la dawron don ti le Indona rap thlak tak thleng tur chu tun hi abul tran na ani mayam ti rin dana oma ngai thatu du takte hemi chungchanga hian in ngai dan te comment lama ron tar lang vero ule tun Indona hi Khawvel top Indona rap thlak bul tran na ani thai mayangem ti hi helam ngai ven tu te in hial na ni meka kan ngai dan te comment lama kan tar lang vek don ya